Nichin khan ka aw in hrefiah thei tawh a. Fiah e, fiah ka khawp mai. Ah, vawiinah CC nau duh tak te Krista Isua hming ti bei leh u. Ah, khawvel in a pek ang ni lo, thlamuanna ka hnutchhiah cheu tih Pathian thu a kan hmuh ang khan Isua Krista thlamuanna vawiin thleng kan zavai chunga a thlen zel avang kan Pathian hming ti ber rawh se. Pathian a tha thusawi tur te ka nia a lawmawm bawk sia. Pawh ni se langin Pathian thu a ni a, kan thiam emaw thiam lo emaw kan tih rik hrim hrim kha chuanin a thu kha zawn a hmang mai dawn a, chuvang chuanin vawiinah kei pawh tiang a changsang ka inti a, ka lawm em em a ni. Kan Pathian hnenah lawmthu awm sela, min ruattu, kan hruaitute chungah pawh lawmthu kan sawi a, chu mai bakah vawiinah khawm kal tlang a, min rawn inkhawmpuitu kan parpui zawng zawng te chungah pawh khan lawmthu ka sawi duh a ni. Chuan i ka sawi tum te ka sawi fiah thiam nan chu leh ka sawi tum te lo hriat fiah theih tur khanin tawngtaina min lo hmanpui reng bawk ula. A hran pahin kan hlan tawh lo mai nga ni chinah khanin tawngtai rual kha kan hmang tawh a, kha kha ka ring dawn a ni. Awle vawiinah kan ngaihtuah ho kan ngaihthlak ho atan ka rawn chhawp chhuah tum chu thupui ka siam ve Pathian Pathian hmu tiin thupui ka siam ve a ni. Ka sawi tum hi a bikin Pathian thu ka sawi tum te ka sawi piah thiam theihna turin zawhna a kha ka rawn keimah khan ka rawn a zawhna a chhanna kaltlang khanin thiam ang tawkin Pathian hmuh te awm dan kha a sawi ka rawn tum dawn a nia. Kan inghahna tur chang kan chhiar anga Bible kan neih chuan min lo thei anga Thawnhnih Korin bunga chang Thawnhnih bunga pasarih. Chumi avang chuan tu pawh Krista a a awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu a ral ta a, ngai teh u a lo thar ta. A thu kan chhiar Lalpan za tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Kan lut nghal eng a, kan thupuiah ka sawi rei hi ka ring lo a, sawi rei lo in sawi phawt ila. A in ka ka lo sawi rei ta nih chuanin min hrethiam nghal dawn bawk a nia. I zawhna pakhatna hun nghal anga Pathian chu enge a ni tih hi tawi deuh, fai deuh, fiah deuh a kan chhan dawn chuanin Johana bung khat chang a a tirin thu a awm thu hian a ni tih kha. Khatah khanin Pathian chu enge kan tih chuan Pathian chu thu a ni kan hmu a ni. Mahse, vawiin thlengin a fate hnena inpuang thin kan Pathian hian a mite hnena a inlan dan hi thu chauh a ni lo. Thu lo pawh a awm a ni tih kan hmu thei a. Mosia khanin Israel mite thlalera hruai khanin chhum chhum dingin a hruai a, zanah khanin mei alh ding mei khan a hruai a ni. Mosia leh Israel mite kha mi ngai reng an ni. Mahse, Pathian chhuna a hruai dan kha a hran, zan lama a hruai dan kha a hran a. Chuan, zawlnei ho hnena Pathian a inlan dan pawh kha a hran a ni. Khatiang khan kan Pathian hi Pathian a ni miau a, a duhna hmunah a duhna angin, a duh danin a inlan thin kha tih a ti chiangtu a ni a. Mihring zawng, mihring atang chuanin kan chhui sel a ni dawn lo a ni. Chuvang chuanin Pathian chu enge kan tih chuan Pathian chu thu a ni. Mahse Pathian a nih miau vangin vangin a fatena a ropuina an hriat theihna tur leh amah hneihna tur chuan a duh dan dan pawn a inpuang mai thin a ni tih kha kan chhanna ni se. Zawhna pahnihna kan lut chho leng a, Pathian chu enge? Mihring hmelhriat kan inbiak dawn pawh hianin enge kan hmelhriat dana chin khanin mihring hi pawhin kan inpawh lo thei a ni. Ei kawng kan kal a, kawng kan bo palh emaw kan chiang lo a nih kha chuan kan hmuh hmuh kha kan zawt engtia kal tur nge tia an ni khanin min hrilh a, kan hriat duh zawng an hnen atanga kan dawn tawh kha chuanin min hrilh pawh kan va hre zui tawh chuang lo a ni. Kan va hre zui tawh lo va, mahse mihring nih phungah kan pian kan tih chuanin enge thianah pawh khan a dang dang khan a awm thei a, engkim kha phawrh ruah ngamna thian an awm a. kan thin ur, kan lawm, tanpui kan ngaih kan khatiang a, thisena inzawm ni miah si lo mah thisena inzawm te ai mah zawk a kan pawh kan thiante pawh in awm thei. Khang ho kha kan inchhui kan inchhui chuanin background kan hriat chian vang te lo ni ta a, a nih loh leh ka background kan hriat chian vang te ni ta. Khatiang khanin inpawhna kha keimahniah min neih ngheh tir a ni. Khatiang chiah hanin vawiinah hianin Pathian hi tunge tih zawhna ka rawn siam kher chhan chu kan biak Pathian hi Aw Lalpa kan Pathian kan tih hian Pathian kan sina tih kan inhriatpui. Mahse ih keimahni leh Pathian inkarah a nihna hi Engzatin nge kan hriat? Ringtute nunah hian nitin hian Pathian hi hriat chian tur hi a ni a. Kha vang khanin vawiinah hianin Jehovah thumal nena sawi kawp kan Pathian nihna hi kan lo test lehzual nan, kan lo nel lehzual nan, kan lo pawh lehzual nan khatiang kha a that hnem ka beisei a, panga rawn sawi lan ka tum a. Bible kan keu chuanin Pathian hianin hming a tual a, sipai hote Lalpa te awm a, Alpha leh Omega ah chuanin Immanuela tih te kha kan hriat lar an ni. Jehovah pawh hi Pathian a ni a, pakhatna atan chuan Jehovah Elohim tih a ni a, Lalpa chu engkim siamtu. Kan Pathian chu tunge kan tih chuan engkim siamtu a ni. Genesis bu kan keu a, engkim a siam zia kan hmu nghal a, keimahni ngei ngei pawh hi a. Tam te kan ni. Chuvang chuanin kan Pathian hian fak alawm kan ti a, kan hre vek tawh a. Keimahni thluak hriatna leh tawngkam mawi kan ti a, kan fak pawrh pawh a tha a. Mahse, a nihna dik tak engkim siamtu a nihna Elohim-a hi kan hriat chuanin he thu hi, he hming hian i lam fo ang u, hmang rim ang u he thu, he a hming hi tih kha ka vawiin hian ka sawm duh chauh a. A chhan chu Kan fak hrim hrim tawh pawh a lawmtu chuan a nihna dik tak engkim siamtu a nihna nena kan han auh phei kha chuanin min lawm dawn lutuk tih kha a lawm dawn fak a tawh hrim hrim a, a nihna dika kan inkoh chat phei chuan keini pawh kan hming dika min koh chuan kan lawm ang khan kan Pathian pawh a hming dika kan han address kha chuanin fak lawm Pathian a nih ta kha chiang lehzual anga keini ah pawh a lawmna khan min kai ngei ngei dawn a ni tih kha ni che. A pahnihna chuanin Jehovah Zire, Jehovah Zire tih hi chu kan hre tawh thin tho a, Pathian chu mamawh min petu. Kan Pathian chu tunge kan tih chuanin min petu a ni, provider a ni. Kan mamawh engkim hi min pe thei a, min pek pawh duh a, min pe reng thin bawk a. Chuvang chuanin tunah hian enge mamawh kan neih, enge tlakchham kan neih, enge duh kan neih? Jehovah, Jehovah Zire a nihna hi ringnel lovin beiseiin a hnenah i en zel ang u. Kan tana tha tur kha chuanin tunah kan hmuh theih ah hianin kan duhna khan a takin hmuh tur la awm lo mahse kan tana tha tur leh kan mamawh ni tih Pathianin a keini aia hrechiangtu nih vangin inpek kha hreh dawn lo a, awm lo ata awm theitu intum chawp Pathian a nih, min petu a nihna kha Jehovah Jireh hre rengin kan duhna te a hnenah i thlen zel ang u tiin ka sawi leh duh a, chuan a awmna atan chuan Jehovah Makades, Lalpa chu min ti thianghlimtu. Kan Pathian chu tunge chuanin min ti thianghlimtu. Adama khanin nu in sual sualah min lo khung lut sa der tawh a, kan rawn piang chhuak a, sual chu eng nge tih pawh kan hre ngai. Pathianin eh sual tih kha keimahniah label kha min lo dah sa daih tawh a ni. Mahse, kan hriat angin min siamtu Pathian khanin kan sual pawh kan inhre thei lo dinhmun kha a hriat chian lutuk avangin kan sualna kha Min phelhsak a duh si a, chuvang chuanin suala min puh tawh hnu kha a Fapa Isua Krista thisen khanin min rawn ti thianghlim leh ta. Khatah khan Jehovah Makades, Pathian chu min ti thianghlimtu a nihna kha a chiang em em a ni. Vawiina ka sawi belh duh chu, thlarau lamah chuanin Isua thisena tih thianghlim tawh kan ni a, kan thianghlim tawh kan ti. Taksa rilru ah pawh hianin kha Jehovah Makades a nihna kha kan apply thei tho tho a ni tih hi ka sawi duh a. Keimahnia enge thianghlim tawk lo a inhriatna kan chhungril ah te min min hmu ro. Mahse keimahnin a kan inhriat kan min tibuai thei ang chi te a awm kha chuanin Pathian hnenah Jehovah Makades a nihna min ti thianghlim turin i thlen zel ang u, i tawngtai i cham zel ang u kha kha hming khanin tih kha ka sawm duh chauh a. Chuvang chuan keimahnia rilru lamah taksa lamah harsatna kan nei nih chuanin. Thianghlim tir ngai kan nei nih chuanin Jehovah Makades a nihna kha vawiinah i hre thar ang u tiin ka rawn sawi lang duh a ni. A palina atan chuanin Jehovah Rapha, Jehovah Rapha chu Lalpa chu min tidamtu tih a ni a, kan Pathian chu tunge kan tih chuan min tidamtu, tidamtu a ni. Technology te a sang chho va, internet kal tlangin hei enge tidamna video te pawh hmuh tur tam tak a awm a youtube ah khanin tunlai Mizo khawvelah phei chuanin Pathian hman mek hi Frederick a ni a, a tihdamna video te pawh live te pawn kan en thei a chuan a hnua an tihchhuah leh te pawh en tur a awm teuh a ni. Kan en khanin Frederick-a pawh kha a kawr chung hetia a vei mai te pawh khanin natna kher deuh deuh nei te pawh khan an lo dampui a nih kha. Kha kha khawvel mit atang kha chuan thil awi awm lo lutuk a ni. Eng emaw ni enge thil tha lo che pawh kha an rawn ti thei an puh duh chuan. Mahse kan Pathian hi Jehovah Rapha a nihna kha a mite a hman te kal tlang hianin a intilang thin a ni. Amah enge Frederick-a pawh khanin a tih theih loh zia Pathian tanpuina, Pathian awmpuina, Thlarau Thianghlim awmpuina a chan vang liau liau zawka heng dam lohna te hi damna a inthlak thleng a nih thu kha a sawi lawp lawm a. Khatiang chiah khanin video kan hmuh chauh kha a tih damna a ni lo a, keimahniah pawh Pathianin a min chenchilh tawh tih kan pawm a nih chuanin Jehovah Rapha a nihna kha i I hmang zel ang u tiin kan in hrilh duh a, vawiinah hianin i taksa ah nawm lohna a awm em, chak lohna a awm em, a vuakna vual tih dam kan ni tawh tih pawh kan hmu. I rinhlelh tur a awm reng reng lo, kan Pathian hi Jehovah Rapha a ni, min tih dam pawh duh a, min ti dam thei Pathian a ni. Min ti dam nge dam lo pawh kha kan kan natna neihna te kha I a chhin nan pawh i hmang ang u, a witness, a thu hretu atan pawh kan taksa na te awm a nih chuanin kha Jehovah Rapha a nihna kha i i hmang ang u, i hre chiang ang u lah i hmang zel ang u tih kha ka sawi duh a ni. Chuan a pangana atan Jehovah Jehovah Nissi, Jehovah Nissi tih chu Lalpa chu min hnehsaktu, kan Pathian chu tunge kan tih chuan hnehtu a ni. Hei hi chu Davida leh Goliatha chanchin kan thlir let khanin a chiang em em a. Davida kha chu a pumrua pawh indo mi ni lo hrim hrim a, beram pu mai a nia. Chuan Goliatha kha do tur pawh khan an phut lo hrim hrim, an beisei lo, an hnawl tawh mi a ni. Mahse, i Pathianin eng nge niang a awmpui a, hnehtu a nihna kha a lo lan chhuah theihna turin Davida kha a hmang angin Goliatha kha chu indo thiam chak tak leh a hneh ngei ngei ang tih in miten an rin lai ni mahselangin Davida hnenah Pathian a awm tlat avangin Pathian khanin hnehna hnehna hnehtu a nihna kha Davida kal tlangin a pho lang a nih kha. Vawiinah hianin addiction te kan en chuanin Eng nge bawi atang ngawl vei ho te kan en chuanin tal chhuah duh vek an ni mahse an theihna leh an duhna chu an tal chhuak thei tawh lo a nih kha. Zuk nuamah kan film pawh a ni thei mahse rilru lampangah mutanna kan nei em? Min ti hmel hlim thei lo, min ti chak thei lo, kan thlarau nun pawh ti thuan awp tep tep ang chi vei kan nei em? Min bawitu kan nei em? Kha kha kan hneh thei lo a ni tih kha keimahniah In pawm ila chuan Pathian hi hnehtu a ni tih kha ringhlel lovin Jehovah ni si a nihna kha vawiinah hianin nasa takin i hmang ang u. Kan harsatna te mi hnenah pawh kan sawi ngam lo a awm ang. Mahse, kan Pathian hi hnehtu a ni tih hi kan hre tawh thin ang. Mahse, vawiina ka rawn sawi lan hi kan hriat thar leh atan ni se langin ringhlel lovin min hnehsak turin a hnenah tanpui dilin i pan thin ang u tih kha kan Pathian chu tunge tih Jehovah nen Jehovah tih thum ala kan sawi kawp theih chu ti zawng khan ka kalsan dawn a, zawhna pathumna ah kan chho ang a, Pathian chu khawiah nge awm? Naupan laiin tawngtai kan inzirtir a, kan pa vana mi kan ti. Khatah khan naupan lai chuan Pathian thu te kan lo la ngaithla tlem a, kan la ngaithla thiam lo va, Pathian aw nge kan pa vana mi kan tih kha chuanin hetah van tak tak kan hmuh theih chhum te kal pel a, khita han awm tur Pathian Ang khanin kan ngai a, keimahni naupang rualah kha chuanin kan hriatthiam dan tawk a ni, a dik reng kha pawh kha. Mahse kan lo puitling chho a, thlarau mit varna te kan lo chan tawh hi chuanin ih Pathian hi vanah chauh a awm lo zia Isaia bung 66 chang khat kan en chuanin engtin nge tih kha Van ka thut phah a ni a, lei ka ke nghah chhan a ti. Vanah pawh a awm a, kan naupan lai kan hriat Pathian vanah a awm kan tih bakah khan leiah pawh hian a awm a ni. A ke nghah chhanah lek a la hmang zawk mah lei hi. Psalm buah pawh Lal Davida khanin Pathian khawi kipa awm zia kha a ziak a nih kha. Chuvang chuan kan Pathian hi. Kan chhungah pawh awm a, kan chhehah pawh awm a, boruakah pawh awm a, khawvel pum zawng zawngah pawh hianin a awm vek a ni tih kha ka rawn sawi duh a. Chu te chu kan hriat sa alawm kan ti mai thei vawiinah hianin ka rawn sawi lan duh a, ka rawn sawi eng nge niang Pathian khawiah nge awm tih ka rawn sawi chhan duh ka highlight leh zual duh chu Pathian awm hi khawi kepah awm tih kan hre reng chung hianin Pathian duh lo te hi engati nge kan la tih theih fo thin? Pathian duh lo a ni tih pawh ngaihtuah hman lo hang an lo che rang thin a. A chang chuanin Pathian duh lo a ni tih hre mai ila, khawi khipa awmna kha kan hai der lui thin a, hnawk sak te kan lo ti ve thin a ni. Khatiang khan hun engemaw chen chu keimahnia pawh tawn kan nei ve tawh ka ring a. Vawiin atang hian khawiah pawh awm ila kan mihring puiten min hmuh loh pawn kan Pathian hianin min hmu reng a. Keimahni chauh kan awm pawn kan Pathianin min awmpui reng a, khami vang khan i hlauh tur a awm lo a, kha khan min ti huai se enge kan tih loh tur Pathian duh loh pawh kha ti lo ngam tur khanin kha kha vawiinah hian i hre thar ang u, Pathian hi khawi kip a awm zia hi i kan nunah hian i seng lut tak tak ang u tih kha ka rawn sawi uar duh a ni. Zawhna palina. Pathian chu tuten nge hmu tihah ka lut chho leh duh a. I Mission for Christ founder Rev. Doctor Lal Chungnunga kha mahni khan a interview ka en a, chuta sawi a mak ka tih deuh chu Isua kha a hring a hrana hmuh thu kha a sawi a ni. Amah pawh khan mak a ti a, I Isua ka hmuh khan enge niang a hmangaihna kha enge a sawi dan chiah phei kha chuanin ahh a hmel a hmangaihna nasat zia kha a ti. Kha khanin amah kha a hneh a, Isu ka hmangaih che tiin ka sawi leh ka kuah a va inrual e ti kha ti khawp khanin hmu chauh pawh nia a kuah kuah kha a sawi a mak ka ti lutuk a chuan Amah anga khati em em a hnai leh chiang Isua pawh Pathian a ni ta, Pathian hmuh chu an awm tam dawn a mi ni aw ka tia. A then chu mumangah te an hmu ta, a then chuanin ni khaw hre lo an awm lai, an thih zawk lai ang chi te khan an hmu a, khang kha chu kan hre teuh tawh a, enge a mak lutuk lo zawk mah a, mahse Pu Lalchungnunga hmuh dan kha chu a mak kha ka tia. Isua hmu, Pathian hmu kan tih te hi Tuna ka sawi te chauh kha a ni reng reng lo a, Muslim ho hi an pianthar thu kan ngaihthlak chuanin ka mumang lamah Isua ka hmu a tih hi a tam lutuk an ni deuh vek ti ila kan sawi sual lo maithei a ni. Khatiang chiah hian keini vawiinah hianin ringtu kan intia Isua hi lal leh chhandamtu ah kan pawm tu a, thlarau pawh kan pawm a nih si chuan vawiina keini piangthar tawh zawng zawng pawh hianin Isua Pathian hi kan hmu tawh a ni tih hi ka sawi duh a. Isua chanchin te kan sawi a, a chian zia chu kan naupang tet atang Isua chanchin te min hrilh a, min fa a, kan thian te pawh kan ngaithla ho vek a. Khami zingah khan a piang thar leh thar lo kha kan awm ta a nih kha. A piang thar lo kha chuan an hmu fuh lo tihna a ni a, an thlarau mit tih var a ni lo va. Keimahni duh thu chuanin kan duh vek pian thar pawh kan duh. Mahse, thlarau thianghlim ina keimahnia min tanpui loh kha chuanin pian tharna dinhmun pawh kha kan chang pha lo va. Mahse, vawiina kan member zawng zawng te hi chu I piang thar tawh vek kan inti a, piang thar tawh vek kan ni a. Chuvang chuanin Pathian hmu tawh vek kan ni. Keimahnia Pathianin a thlarau a kan min min tih nun sak tawh avang khanin keini hi Pathian hmutu te chu kan Pathian hmutu te chu kan ni tih kha vawiin hian ka sawi duh a. Chuan Pathian kan hmuh theih dan hi nichina a hring a hran ang pawh khanin kan tawngtai a, kan duhna a len lutuk chuanin thil ni thei a ni. Hmuh chakna kan neih chuan Pathian hi kan hnenah pawh khatiang zawng pawh khan a rawn inlan thei a. Chutiang a ni kher lo pawhin a hranpa kan tih ngai lo, kan nitin hun hmanna, ringtu nun kan ke penna pawh hian Pathian hi nitin hianin kan hmu thar reng thei a. Chungte chu enge tih chuanin Bible kan chhiar a, Bible hi Pathian thawk khum a ni kan ti a. Pathian thawk khum a ni a, kan chhiar a, vawiina kan chhiar kha a hnu deuhah han chhiar leh ila, kha thu tho si kha keimahnia nung leh fiah em em, kan nun min kaihruaitu atana chhanna kan tih ang chi kan han tawn khan kei chu kha kha Pathian kan hmuhna pakhatah ka chhiar tel a, chuan fak hla te kan sa a, a nih loh leh mi Pathian fakna hla kan ngaihthlak tia kan lo ngaihthlak laia min hneh em em a. Thlarau Thianghlim awmpuina chang anga keimahnia boruak a lo awm kha, kha pawh kha Pathian kan hmuhna hun tiin ka chhiar tel a, chuan pakhat leh chu sermon kan ngaihthlak te Pathian thuchah kan ngaihthlak te hianin a tir atanga tawp rat hi ngaithla vek ila a zawng zawngah khanin kan fiah uar uar ang tihna a ni miah lo tih kan sawi a, minute 45 te tlangpuiin an sawi ta, khatah pahnih khat te kan lo chhar keuh, keimahni nun chawmtu tur kan hmuh pawh kha Pathian kan hmuhna a ni tih kha vawiinah hianin ih ka rawn sawi lang duh a ni, chu chu Pathian Eh, tutin nge hmu kan tih chuan piangthar tawh zawng zawng hian Pathian kan hmu tawh a, ih nitina kan hmuh leh zelna tur chuan tuna ka rawn sawi ang te pawh kha ke kan pen zelna tur a ni tih kha ni se. Kan inngahna Bible changah khanin chumi avang chuan tu pawh Krista awm tawh chuan thil hlui te chu an ral ta a, a lo thar ta a ti. Thil hlui an ral a, a lo thar ta tih kha vawiina ka sawi uar duh em em chu a nia. Ih ka sawi fiah zo lo ang tih chu ka hlau ve viau mai a. Pathian hmutute kha tunah han kan ngaithla tawh a, keini ngei ngei pawh hi Pathian hmutute kan ni a, chhan chu piangthara kan inchhal tawh vangin. Ih a hmutute nuna thlak thleng hi enge awm, a hmutute nunah enge danglam tih hi ih hriat a chak awm a ni. Chuvang chuan zawhna pangana atan khanin Pathian hmutute ah eng anga thlak thlengna nge, eng anga danglamna nge awm tih kha zawhna ka rawn insiam a keimah ah. A fiah theihna turin mi pathum hmangin sawifiahna ka rawn hmang dawn a. A hmasa ber atan chuan thuthlung thar kan en a, kan hriat a ni hei hi kan hrat hneh lutuk tawh keimahni pawn Saul-a kha Paul-a a nih hmain Saul-a a ni ta Paul-a kha Paul-a a nih hma Saul-a a nih khan Pathian kha a hmu lo chiang lutuk a, a hmuh loh zia chu Pathian hmutute, Isua ringtute, Isua hnung zuitute kha a ngaisa a, anmahni tih chimit kha a hnapui a ni, kha kha a misawn a ni tawp. Mahse Damascus daiah khanin engin a rawn chhun thluk khan engmah a ti thei tawh lo. A mit pawh ming thei lova, chet pawh a che chang thei lova tikhan a enga kha a tih theih chhunawm chhun chu Lalpa tunge i nih tiin a enga kha zawt tawp mai a ni. A eng atang khanin Isua'n i tih duh dah Isua ka ni e a rawn tih khan he a mihring mit hi chu a meng thei lo a ni eng avang khan mahse a thlarau mit kha a eng eih a var ta khatah khanin Pathian kha a hmu ta a ni. Pathian a hmuh hnu kha chuanin tuna kan Bible innghahna kha Krista a awm chuan tih chu Krista a hmuh chuan tih ah khan kan seng lut thei a, thil hlui amah khan thil hlui te kha a ral vek a nih kha, a lo thar tih kha chu a chiang lutuk a, chuvang chuan tehkhinna kan hriatchhiah theihna atan rawn seng lut ka ni a, ih a thar dan chu a hming pawh thar, a nun pawh thar tawp, a hming kha Saula aiah Paula lo ni chho a, a nun pawh Isua ringtu Pathian hmutute ngaihsatu atang khan Pathian ringtute an lo pun theihna turin ama hmuh ang kha. A tam thei ang berin a an lo hmuh ve theihna tur khan i a enge zau thei ang berin a kal a, thui thei ang berin a vak chhuak a, hrehawm pawh a tuar a, a mam put lo a, a harsatna pawh mualphona pawh tih duh nana pawh a tuar a ni. Mahse khang zawng zawng kha a thil hmuh a chian em avang khanin nuam ti taka tuar chu a ni lo a, mahse lungawi takin a tuar a nih kha. Khatiang khan a nunah khan hei rual loh khanin inthlak thlengna danglamna kha a awm a ni. Kha khanin keini ho pawh hi min cho viau ka ring khatianga kan han chhiar kha chuanin maw Bible chhunga awm a ni a, chuan amah te phei chu hei hmuh tur awm tawh lo hrim hrim a ni. Mahse, a rin Pathian kha vawiina kan rin Pathian hi nih tlat avangin chatuan Pathian ringtu ve vek kan nihna zawnah Mana a hun laia amah pakhat nun inthlak thleng khanin a hun laia mi tam tak kha nun inthlak thleng ve turin ah enge hun a nei, boruak a nei. Khami mai bakah amah chu dam tawh lo mahse kha a inthlak thleng vawi khat a inthlak thlengna Pathian a hmuh chianna em em khanin vawiina keimahni a rin ang ring chatuan Pathian ringtute hnenah thleng hianin nghawng a nghawng a la rawn nei a. Ringtu nun Isua hi lal leh chhandamtu a kan pawm tawh chuan amah an kha kan kan tih kan kan hmachhawp a nih chu amah ang tura nun kha kan zir tur a ni ta. Khatia kan zir thiam theihna tur khan thuthlung thar a mi Paula nun vawikhat inthlak thlengna khanin Pathian a hmuh avanga inthlak thlengna khanin Vawiin thlenga kei i ringtu, a rin ang ringtu te nunah hian ke kan pen thiam theihna turin hnutchhiah lian tak min nei a. Amah kher kher kan han hmuh ngai tawh lo a, a nun atang khan kan zir a, ke kan pen a, rinna te kan lo chak a, kan lo chhang lian a, kan chak tawh phei chuanin keimahni chauh ni loin keimahni atanga a peng tikhanin a rawn pung ve leh zel a ni. Khami mi pakhat inthlak thlengna leh a hmuh chian em emna khan khatiang khawp khanin thlak thlengna ropui nun danglamna kha amah leh mi tam takah khan a nei a, keini thleng pawh hianin boruak min la nei a ni tih kha ka sawi duh a. Kan lo hriatfiah lehzualna atana a pahnihna atana ka hman duh chu Pi Christine-i a ni. Pi Christine-i hi YouTube atanga ngaithla fuh kan awm mai thei a, amah hi Meitei a nia, Manipur mi a ni a. I Manipur mi Hinduism sakhaw bia a ni. A khun lutuk, a khun lutuk a chuan enge anmahni chhungkaw chawmna tan khan an pa kha a hna vangin Mizoram lamah khanin an inpem ta an chhungkua khan a fate nen. An inpem hma pawh khan a chhungte hianin Mizoram chu Kristian ram a ni a, Kristian chu Isua ringtu an ni a, Isua chu pa nei lo apiang a ni a, sawn fa a ni a tiin enge An ngaisang lo lutuk a ni, anmahni Hindu chauh kha sakhaw thianghlim, sakhaw dik, Mizo ho biak Pathian chu sawn fa a ni a, biak tlak a ni lo hrim hrim, an tenawm tih ang chi khan amah pawh kha a rilruah an lo vaw hneh tawh a. Mizorama an awm khanin sakhaw inthlak kha chu a tum lo hrim hrim a ni. Mahse langin enge a fate kha naupang na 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 chu I Sunday school ah khanin Mizo naupang ho zuiin an lo kal ta, khang a hriat te khan a vua a ni. A fa vawi khat a dam lo a, enge i ramhuai in a ti buai kan ti meng chu khatiang boruak a tawn tak khan anmahni Hindu sakhua kha a be mawlh mawlh a, inthawina te kha theih pa tawpin a tihsak a. Mahse, a fa kha a dam lo a ni. Tah chiah khanin Sunday school lam atanga a fate hmelhriat pastor te upa te khanin an rawn tawngtai sak khanin a fa kha lo dam ta pangngai a lo ang ta a ni. Khami a fanu boruak atang khan amah tui halna a rawn nei a. He Pathian hi eng Pathian nge a nih teh reng tiin i mumang lamah emaw amah hnena inlan tur khanin a dil ve tawp a ni. Pathian tak tak i nih chuan i keimah hian rawn inlan rawh a ti ve tawp a. Mizo tawng pawh a thiam tha lova, Bible pawh a chhiar ngai hek lo a ni. Mahse, khatia a dilna ang chiah khanin a han mu kha a mumang lamah khanin tikhan Isua kha a hmu ta si a. I sawi chu ka ni e, kei hi Pathian tak chu ka ni tia a tak tak khatia a dilna a rawn thleng dik a, mumang a fiah em em a hmuh kha chuanin a tang zo tawh lo. A sakhua tha bera lo ngaih pawh kha a hnawl hmak a, chuan Isua hnung a zui a, baptisma changa chuan Kristian ah a inpe tawp a. Chuan tunah hianin Pathianin a hmang lutuk a, Mizo tawng a thiam lo a nia, Bible pawh a chhiar ngai lo, Pathian hnenah a dil, Pathian hi engkim ti thei a ni, engkim pe thei a ni tih hi a ring tawp, 100% in a ring tawp a. Pathianin a Mizo tawng thiamna te pawh a dil a, Pathianin tunah hian duh tawka Mizo tawnga sermon thei turin tawng thiamna te pe a, Bible chhiar theihna te pe a ni. A nun kha hei Isua a hmuh hnua nun kha hei rual khan a ni ta lo a ni. Amah a piang thar a, a pasal pawh piang thar, an chhungkuain Kristian an ni. Chu mi mai bakah a pianna nu hi damlohna nei thin a ni ta. Enge an tuithlar angin awm a nih chu an ten em em leh an ei loh sakhaw bia a inlet ta kha phatsantu tiin a pianna nu te pawn an hua a. A unaute pawh an hua, a hming sawi pawn duh lo a, chil ten chhak a hming sawi rek te khan thi tawh ah i dang u kan unau nu hi chu ti khawp khanin harsatna te kha a pal tlang ve a ni. Mahse a nu khan a ngai a fate na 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 chu a han tluah a, chuan a nu rawn thleng kha a nu thlen khanin Pathian thu kha lo hrilh pawp pawp lo. I a nu kha a tih dan ang te in zing a tho a, ni a bia a, tui te chhawp sak a, pangpar te hun sak a, a nu tih dan zawng zawng kha a en ve mai mai chuan i kha Khatia tih vek hnu khanin ka nu tunge i biak chu tih ang chi khan zawi zawiin a kawm ta chuan khang zawng zawng kha i enge a lo tih tawh thin ania a hre lutuk mahse Pathian a nih loh zia kha a chiang si a, a nu hnena a hmelhriat tir theihna tur khanin i tilui ni lo khanin tha deuhin a hrilhfiah ta kei chu khatiang zawng zawng siamtu kha lawm ka biak a, kha kha ka Pathian ka hmuh chu ni tia a hrilh khan an chhungkua ah khanin kha Pathian a hmuhna khanin boruak An nei an chhungkua khan a nu kha mikhual angin a rawn thleng a, mahse an chhungkaw awm dan kha Isua nei chhungkua tih kha a nu khanin ih a chenpui atang khanin a feel a, a hmu a, a hriat avang khan tuihalna nasa tak kha a nu khan a nei ta. I rin ang Pathian hi rin ve ka duh. Engtin nge ka ti ang? Min tanpui ve rawh, min hrilh ve rawh tih khan amah ang chiah khanin kei chuanin ka sawi thiam lo va, mahse hei hi Pathian nung a ni a. Ka hriat chian theihna turin min min hmuh tir rawh tiin ka ngen ve tawp a, ti ve tawp mai rawh a tih khan a nu khan khati khanin tap chungin tawngtaina nen khan a fanu nuna a hmuh kha a nung si a, khami nung nun nung kha a duh ve lutuk avang a nu pawh khanin ih a theih pa tawp khanin Pathian a dawr ve a, Pathian a ngen ve a tawpah chuanin Pathianin A nu nun kha a rawn, a thlarau mit kha a rawn tih hawn sak ta a, a rawn tih ven sak ta a. Rei lo te chhungin a nu pawh kha baptisma ka chang duh a tia, an kohhran upa te phei chuan kan tih dawn tak tak hunah a tlan chhe palh ang a, aw i chiang maw rei lo si te an ti hial a, a nu kha dam lo sa a nih vang khanin Mizoramah khan a thi a, a thih khanin a fanu hnenah Pathian eng nge tih tih chuan i nu hi a thlarau ka hnenah a chawl tawh a ti. Ka tiang khawp khanin Kristian engmah a mi ka mak hre lo, hriat lo chu dah that a ten a ten tu pawh kha Pathian a hnena in lan meuh kha chuanin a nun kha chelh rual loin i tang thei a awm tawh lo a ni. A chhungte luih hlawn nih pawh kha a huam zawk a, hetiang khan a nun a inthlak thleng a, a inthlak thlengna khanin A inthlak thleng chauh pawh ni lo khan a chhe vel ami a hmangaih te amah hmangaihtu te nunah khan ring takin thu a sawi a. Ringtu ni hauh ngai lo pawh kha khati khanin i a nun inthlak thleng avangin keimahni a ring sa inti tawh te pawh hi min rawn ti chak a nih hi tunah hian hei a hming te ka lam a vawiinah pawh hian kan chak theihna turin a hming te pawh kan refer nghe nghe a nia. Chuan a pathumna ka rawn sawi leh duh chu keimahni nena in relate thei tak a ni. Chu chu a ni ching khan a hming ka lam tawh tho a, Rev. Doctor Lalchungnunga kha A nu leh pa Kristian an ni a, a tleirawl chhuah pawn biakinn a kal, Bible a chhiar. Mahse a sawi danin, Bible ka chhiar a, ka inkhawm a, Pathian awm ka ring lo a ti. Pathian awm hi ka ring ngai lo hrim hrim a ti. Bible a chhiar te pawh kha Pathian a awm loh zia a hnial dan theihna tura a chhiar thu kha man a sawi a. Mahse Pathian hi khawngaihna ngah tak a ni a, Rome bunga chang khat atanga chang sawm a chhiar khanin amah ah Pathian hmangaihna khanin Hnehna a rawn chang a, a thlarau mit tih var a nia, misual a nih zia a inman chhuak a, a sual zia kha a inhria a, khata tang khanin nasa takin amah pawh kha a keh sawm a, chuanin i khami tang Pathian a awm lo ti ti tu khanin Pathian a awm zia fiah leh chiang em em a, a thu kal a, khatia a zawn hmuh takah kha chuanin tun thleng hian a nun pum kha Pathian tan a hmang a nih kha. I a kumah pawh kum 85 ni tawh a, a rawngbâwl kum pawh 60 chuang tawh. Insawiselna natna pakhat mah a nei lo. Hriatna te pawh la fim a, Pathian hian a hmang em em a, a thusawi te kan ngaithla a nih chuanin a sawi a sawi tluangtlam lutuk Evan te ang pawn enge thuk deuh deuh pawh min haipui lo. Tluangtlam takin a sawi mahse khang tluangtlam taka sawi kha Pathianin mal a sawm a, Mizo chauh pawh a ni lo, Vai te, Hindu sakhua ho te pawh kha piantharna an lo chang a, taksa lama damna te pawh an chang a ni. Kha Pu Lalchungnunga nunah pawh khan Pathian awm a ring lo a ni. Pathian awm a ring lo a, mahse Pathian a hmuh takah chuanin a nunah khanin a inthlak thleng a, a inthlak thleng a pum hlumin a a hmuh chian Pathian tan khan vawiin thleng hianin hun a hmang ta a ni tih kha kan hmu thei a. Vawiinah hianin midang chanchin kha kan sawi ta, keimahni ah in en theuh ila tih kha ka sawi duh a, i Pathian hmu tawh vek kan ni, piangthar kan intih tawh avangin Kan intehna tur atan pakhat ka rawn sawi lan duh chu dil ah khanin tui ngawi rengah lung kan vawm ta. Lung kan vawm a, a tlakna chiah kha a kual te, a kual lian, a kual lian zel ta a ni. A pawn atang en pawn a mawi em em. Tiang khan Pathian kan hmuh tawh chuanin tuna ka rawn sawi te kha chu an ropui lutuk ti mai ang, Pathianin a hmang, a chawi mawi lutuk. Khatiang ang pui pui kha chu ka han i phut lo, keimah ah pawh ka in phut em em rih lo tunah chuan mahse Pathian ram a tih chuan le kan sawi thei lo Pathian thu thu nia. Lungte tuia kan vawm ang lek khan he Pathian kan hmuhna keimah nia eh kan pian tharna hianin kan nai ber ami ah te hianin eng ang nge thlen a tha zawngin a thlen em tihlimtu kan ni em? Kohhranah te hianin a remkhawmtu kan ni em? A tithlamuantu kan ni em? A tihlimtu kan ni em? Ah, chuan khawtlangah pawh chuti tho. Inchhungah phei chuan a tul lehzual a ni. Kan pianthar hma leh kan pianthar hnua kan chhungtena min chenpui, ah, khanga min chenpui khan danglamna engmah an hmuh loh kha chuanin kan in ennawn a ngai a. Mahse, ka sawi tawh ang khan vawi leh khata danglam hluai tur ang chi kha chu ih, A ni kher kher chuang lova, lungte kan vawm ang khan ti tak te danglamna atang khan kan a lo inchan thei a, ti tak te danglamna te khi nan keimahnia ah kan tih loh tur kan lo tih fo thin, mahse piantharna kan chan hnua Kan tih loh theih a kan hlimna te kha kan sir a miin te tak te ni mai thei mahse a zar an lo zo a ni. Khatiang chiah khan te tak te atangin kan ti kan ti kan tih kha chuanin khitah zau tak thleng khanin nghawng a lo nei a, chu chu a tha lam zawngin rah a lo chhuah thin a ni tih kha ka sawi lang duh a. Chuan keimah nun hi ka in en a ni, keimah pawh hianin aah Pathian hmu tawh chu ka intih kei pawh Isua hi lal leh chhandamtu a ka pawm a, i amah avanga chatuan nunna nei, a thihna thi a thawh lehna tho, amah tuna ka nung hi keimah nung ka ni tawh lo tih kan nuam chi zawng zawng pawh kha pawm vek ka ni. Kha kha enge keimah hian danglamna awm ve, enge thlak danglam ka nih tih hi ka inzawt ve a, chhan chu mi chanchin ringawt kha ka sawi a, keimah a sawitu kha ka in en ve kha a ngai a, khatah khanin i Ka rawn teh khin te ang kha chu ka la ni lo chiang tih keimah pawh ka pawm a, i anni ho sawi te kha chak nan ka la la chauh zawk a, chuan mahse lungte vawm ang deuh khan i keimah a bul in tan ve a ka hriat chu mihrinna hi maw kan mihrinna hi i zawi zawiin ka in man thiam ve ni. A ho lutuk kan ti mai thei tu pawh kan inhria lo. Khang zawng zawng pawh kha kan thlarau mit a var hma chuanin thil nih phung pangngai Kan thahnem ngaih loh te chuan engtin nge kan din kan ang tih ang chi te emaw, kan chuhhelh loh te chuan engtin nge mi kan an ang tih te pawh a awm thei ni. Kha kha nih phung pangngai a ni. Tumah kha tih tur a ni lo. Kha kha a sual a ni kan va ti thei reng reng lo. Mahse kan thlarau mit te tih var a lo nia, Pathian kan hmuh tawh chuanin awm leh mawi hmuh thiamna te a lo awm a. Chuan mihring kan ni a, phone pawh kan nei a, Application apps te hi kan download chawp a awm a, kan download miah loh phone ina a rawn chhawm pawh a awm a ni. Dekhin an calculator ang chi te khatiang khan phone ina chhawm hrim hrim a awm a, keini pawh hi mihringa Pathian ina min siam kan ni a, ih kan rawn piang chhuak a, kan mihring zia hi chu kan thih thleng a awm tur a ni, a chhawm sa a ni. Duhamna kan tih ang chi zawng zawng kha a chhawm sa. Mahse kha mihrinna kha piangthar kan intih tawh, Pathian kan inhmuh bu kan intih tawhna hian a rawn eng nge niang, a rawn signal ve tawh em? Kan nunah khan kan kan neih theuh ka sawi na nih chu signal a rawn pe ve tawh em? A signal thin ang a chang chuan khang a signal kha i tih loh tur kha kan lo ti ve kan lo ti lo ve tawh em mihring mihrinna tih hlawh thin loh kha tehkhin nan iksikna te pawh aniang iksikna ah hian keipawh mihring ka nia i ka iksik lo ti ila dawt ka sawi a ni dawn iksikna te chu chhe te tal emaw tam tak emaw pawh a mihring a zirin kan nei vek i kan iksik deuh pawn awm thei a kan iksik peih loh pawn awm thei a ni khatiang ah khan iksikna te rawn lut ta se kan lo in man ve hman em keimahni ah Aw hei chu ka ik sik a nih dawn hi emaw, amahin min ik sik a nih dawn hi emaw te, keimahni a min signal tu kan nei em? Khatiang a awm khanin ih a hreawm a ni keimahni ah hian, a hreawm a nuam lo inthlahrunna te, ngatinge tiang hi rawn awm leh thin tia in buaithlak tihna te kha a awm a ni. Khangah khanin kei chu ah Pathian hnenah hian ka inphawrh ve tawp a, engatinge hei hi ka rilru a rawn lan ziah, ngatinge hei hi tiang khanin Pathian hnenah min tanpui rawh ka ti ve tawp a ni. Khatiang khan Lungte vawm thlak ang khan te tak te atangin keimahni inchhut chet chet ila kan danglamna hi tam taka kan lo danglam a, keimahni mi pakhatina Pathian kan hmuh avanga mi tam takina tuna kan member ni lo member dangte pawhin ni se kan chhehvel mi kan hnathawhna mite pawh an ni thei khawiah pawh kal ila kan kianga awm nuam an ti a, kan kiang an thlen chuanin enge boruak zalen ang chi kha anmahni ah pawh an lo chan theihna tur khanin ih vawiinah hianin ih enge Keimahni nun theuh hi intehkhin tur chu kan ni miah lo. A nia a dikna kha ke tan a dik kher lo mai thei. Mahse kan rah chin, kan thlen chin, kan thlarau ina min hruaina chin ang ang kha inthlir let ila, enge kan danglam ve tawhna, enge kan inthlak thleng ve tawhna, eng hi nge kan lawmna, eng hi nge keimahnia la sual thluk ngai tih ang chi kha i inenfiah thar leh ang ula i Pathiana tanpui ngai kan nih chuan tanpuina dil ila, a hmasa lama kan sawi tawh ang khan min hnehsak theitu Pathian a nia, min tithianghlim theitu Pathian a nia, engkim min petu Jehova Jireh Pathian a nia, min tidam theitu Pathian a nih kha. Chuvang chuan kan Pathian hi kan hriat chian a, a te lo a ni. Pathian hi hlauh mihring kan nia, hlauh hun te kan nei, hlauhna rilru te pawh kan nei, enge dawihna te pawh kan nei thin a ni. Khangah khanin Pathianin hlauhna thlarau min pe lo kan tih kha engkim Pathian hian a awm vek a ni. Chuvang chuanin vawiin hian Pathian hmutute kan intih tawh hian kan nuna eng eng thlak danglamna nge awm inchhut thar leh ila, kan lo inthlak danglam zel theihna turin Pathian hnenah pawh i hnei ila, tanpui i dil zel ang u tih kha ka sawi theih ni se, kan zain Pathianin a tharin thlarau mit varna beng varna in mal min sawm leh rawh se. Amen. Amen.